Dar sarih leh minute ruk a ri tawh hei kan la chho Milky Way lang uai a thla kan la lawk a camera chhe tawkin a lang fu nge maw chuan kan chho leh mek kan thleng chho tep tep tawh ang. Umm. Fakte min lo en teh kawng vel aw hei tunah hian reiek chu kan thleng hei lung tawlh lawt kan keuh ang e thingfur hi hei uh chutah hian dar sarih pel tawh hei hi reiek chung lung tawlh lawt kha a ni e huhu. Ha hai chhum hi a zing chho mup mup mai a hnim vek a nih kha helai vel hian keih mai ang u hei tlai pawh thutna awm lo awm tlai pawh thutna te an lo siam ka bag hi ka la nghat lo an thleng chho chiah ka innghat ve dawn ka ril ṭam tawh hmel sin ka ril ṭam tawh siam Maggi pawh awm kha fast food keimah pahnih vel siam helmet phelh rawt chak awm tawh vangvat proof kan dah hei kan inphelh mek a lehlamah chuan kai lo a no em em a ni mai A va fah neih thlak ve. Casualty luh ngai khawp ten kan gai thin nia. Kap vel hi. Tlung vel a. Kap vel hi a sawi theih miah lo kawng atanga lut tlang tih hlawm. Kai la sawi chu. Ang lo tak a ni hnim lutuk a. Kom video kan lo record ve teh. Eh hei dul kiar a. Im rawh im rawh. Awle tunah hianin hei kan thleng chho chiah a kawr ka inthlak dawn ni. Tla kan riah tumna pawh lo hnim khawp mai hei i enge kha floor tile an phah te bawk a lei vek alawm awm an ti khawk a ni mai thei ka hrelo le a chi lo ang a chhan chu maw sam pawh ni ila ramnung an tam ang tah chuan tlaia a awn tlem a awn a ri a zawk aw tunah hian reiek an awm a hei bung vel vel kan in phawrh nuai hei hi kan bungraw ken nia emergency light lin lan la neih chi kha emergency light hei hi elastic adhesive bandage ni hi chuan khawi an awm sa te kha hei hi kan bel bel e thil tih sual kan nei e khu cup noodles kan keng lo ni e Tunah hian hei Arsha kan panai dawn ni maw tui dawn hle tunah hian hei Arsa kan marinate mek a aluminium foil in kan fun anga oil kha tel kha oil kha tel lo oil tel kha sei tuk tuk rawh pui lo kau rawh se ai nuam ve hei tuna kan chief cook kan chicks nei chun kan chief cook a che a thingpui dawr nei ni Ar ar kan aw dawn a khulai kan ruang helai hi lamah hian aw. Umm khi thla pawh ar kai den zan chu ni chiah lo nangin a la hla lo khawp mai hei thing a suih a suih thiam lo lutuk hetah hian ngawi rawh aw hetlai hianin hei maggi instant noodles kha ngai tlat a ni ngawi rawh aw hei ar hring nun hi a awl reng bik lo hei mai mei alh mei tih alh turin an bei nasa kei chu thian camera man ah ka lo tang a ka lo en mai a leh ta a va lawmawm em. Tunah hian hei Maggi kan chhuh mek a tui dawn khawp mai kan ril tang tawh a tichuan foil in khutah khuan arsa kan hem bawk a ni marinate a hei siam a. Awm a Faktea tah hian awm bawk a hei chutney department hei ka ei chak tawh Arsa kan fry mek silver ngat a ni hi. Tunah hian kan arsa kan phur dawn mek. A min loh chuan kan pum a nang e. Sal tuk a. Oi. Wow wow wow. A screen ka hmet la maw? Tia khawih zeuh la a rawn. Erawh siam. Ila he. Erawh. A hu khan a ti bai. Ah, tomato sauce la keng la ni ta. Tui dawn e. Khawnge chem kha? Keimah garlic sauce ka siam kha. Camera man. A tui dawn e. Nei chu eng chu ngei tuah tawh lo rap. Tunah hian tui kan nei tawh si lo a. Kan kut kan beng thek thek anga kan ei mai dawn nih hi. Selfie lai tak camera hang. Mo. Tôi hian hei arsa. Lo ti eng. An ei mek. Ani. Tui khep khep khawp mai rei e ta. Chiaro chiaro. He tlam hi hei kham vek. Tha hi duh aiin an la ei hle. Zanriah kan ei zo tawh a, engten a awm bawk a. Tunah hian hei photo session an nei mek. Rei ek tlang bung tawlh lawt a. Hei maw lo ti lang lo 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 ti eng lo te ka u. U tla tlang e. Tlai hi rei ek tawlh lawt kha ni e. Lo ti eng lo te. In date mek. Nuam e. Kei pawh ka mu ve dawn hei. Ai khi thawh theih na. E rawn thawk leh leh tawh. A rawn tum dawn niang. I zir a dan ho. Tunah hian dar 11 a ri tep a. Hei thla eng hnuaiah kan karaoke dawn ni. Hnai siam a awm a. Ok a. Awm a. Tunah hian reiek tlang chhip lung tawlh lawt ah kan awm a tah sawn kan tent bawk a kan lo ti eng lo ni kha lengdang sirah hnawlin nang ka thlang mek che mahten ka han dawn thin a ka tawng lo nang ang hmangaih hi Hei bluetooth hming siam a aw siam a ka lo ti chiah a aw accept a ni hi Maw ka thinlai a ka narang i vul reng si Mahni chai lai dirung hlim ten an kai a, chhawr tlan kai par tlan hlim ten zai an vawng. Leng i lim nui ri nen. Leng dang an ngai lo. Thlir min awm lo. A sir an bel a. Lyrics chu tla cham ve la ve. Dang an ngai lo siam a chu bal ve le ani bal ve bal rap tlat Tunah hian full moon kan lawm mek Ngaih rawh aw react tlang hi kei chu ka ka dawi ve deuh hei kan riahna tur light pawh e khua hi thim e. Tunah hian hei mut kan tin tuah tuah a riahna tur kan set fel a ka bag a awm. A ten a riak ngei duh kan leng lo pathum pawh duh chuan zal tuk. 22 leh minute 37 a ni tawh a hei chhum a rawn zing chuai chuai a thla pawh lang thei tawh lo a kan mu dawn nih hi siam ang hi kan vei lamah hian an mu dawn bawk a. Chuan ruah awm a zing khawvar hmuh chak awm tawh khawp mai. Ventilation pakhat kan hung ang light down on good night good night.